Thilmak Lawrkhawm Ep102 Miss Thlan maksak te Miss Thlan chu kan hrechiang viau ome kan rama po hian kumtin deuh mai miss kan thlanga nula tam tak pian nal le mel atang te baka an thiam na le fin na mangtein kan thlang thina Miss World te le Miss Universe te phei chu kan ngai sang hle ani ma se Miss Contest te hi dangdai tak tak le maksak deuh hi khovel mun sang sanga hian alo tam khop maya chung ho chu kan clear ho le don ani somna Miss ZAWNG CHHELO ber kumsang kha chukwa samsari pani khan Miss ZAWNG nal ber mo Miss ZAWNG CHHELO ber Miss Beautiful Ape contest an lo siam mau maya he Miss an thlan na chan pakhat chu an film pakhat Conquest of the Planet of the Apes ti larna pakhat ta na man ani he contest hi radio le TV lama thupuang thiam tak Gary Owens chuan a host vela heng Miss Beautiful Ape sa contestant te chuan bikinis swimsuit kan ti mai chu an hatlang puya ti chuan Miss Thlan dang ne na anin an lo na ber pakhat chu heng contestant te ho hian zong mai kor ang tak mai chu an vu avek ani heng Miss ZAWNG CHHELO ber contest a hian pakhat na chu Dominic Green khel number 2 hi ania ani hi anuwa an siam film Battle of the Planet of the Apes apo an chantir ve nge ani pakwana Miss mit nalber Miss contest zinga mit meng nalber te chu thilmak taka po kan ngai lo mai the mit meng nal hi apoi ma mi hring ti mel thatu le ti mel thalo tu te ani ve the reng bok ani ma se kum sang ha zakwa somthuma an Miss mit meng nalber thlandan ro chu amak sakin rap thak lama po akal deuh ma zo ani he Miss contest ta hian contestant te chu maikor maksak tak le rap omang reng jok tak mai chu an vuatir farmaya ti chuan an hnar le mit chi alang turin an vua he maikor maksak tak an vuana chan chu judge ten an mit chi uluk taka an endika an mel dangte na ati boimi alo na turin ani hetiangang hian maikor le thil dang mang hian Miss Midnal ber show hi an nei nual to ani tin hetiang deuh tho hian an nuwa British Holiday Camp huna chuan Beautiful Eyes contest siam le ania chuta chuan contestant te chuan a hrante te a khung ni in an lu chi alang thei tur siam ania an taksa kha lang tur ani lo ani an hmai te chu mas manga khu ni in an mit chi alang turin an siam le a he contest po hi TV ate ti chuanin an announcer po aphur hle ni tur ani hetiang ang deuh hian Miss Beng nal ber te le Miss Nar nal ber te po kan la tilawang ti a soi theilo ti na puang nge ma se van nei thak takin chung em chu a thleng talo ni tur ani pariat na Miss Post dik ber Miss contest a chuan post hi apoi mo viau reng te taka ma se he Miss a in post nal ber ro hi chu au chuak velam deuh chu ni na lang kum sang kha zakwa somnga tanga sang kha zakwa somruk chho khan US chiropractors ani ho hi ru le thana vel siam rem thin tila kan soi sual thui em lawang chu chung ho chuan Miss contest ro pui tak mai an buat saya ani chuan pian le mel tha ti vel an boilo le an thlan na bik chu ding chunga in post dik ber contest ani deuh top mai hetia an din dan hi du thu samani empty an check na po MONROE sang an manga ulung chuan an hnunga ngi lem ti en nan an mang phota ti chuan x-ray mangin an spinal lam kha angil thaim ti an en le bok hemizo hian patla tereute mangin an taksa ain balance thaim ti ten en tel bok ani he contest an siam na chan pakhat po heng chiropractors te hi an mel hriat phanan le in ti larnan an siam ani deuh bera hetianga dingil tha chu hrisel na ata na that zia te po an soi tel bok ani Mr. Post dik ber po an siama ma se Miss angin alar lo hle thung din mi pa post dik le tha hi an wang viau ani ome pasarina Miss MARILYN MONROE in INANSIAK MARILYN MONROE zong alar vet ani man deuh lai te phei kha chuan pathian ang tluk khopin nula le tlangwal ho in an ngai sanga tin an ngai zon ron an ve reng boka chu wang chuan khang hun lai kha chuan hetianga MARILYN MONROE look-alike competition an siam po hi thilmak tak chu ani lem lowang le US mun sang he contest hi nei ania sponsor tu te po an show hle 20th Century Fox tele Sam Goody te point an sponsora pakhat na chuan VCR video cassette recorder
tunlai thalai te chuan kan hre to manglo mai ome tele Ron Smith celebrity lookalike agency ten kum khat contract an sign sak bok ani US lawa po kum sang ha zakwa somnga pariat khan Hastings UK lama po he contest hinai ani a Marilyn Monroe pian ang an neem ti te ante thlapa Marilyn Monroe pian ne nai nang ber kha pakhat na ni in Miss Marilyn Monroe lookalike alonita ani chu parukna Miss Subway kum sang kha zakwa somli pakhata tanga sang kha zakwa som sari paruk chung khan New York Subway advertising an Subway tilar tu turani berang chu heng ho te hian Miss thlanna dangdai tak mai Miss Subway an buat sai thina he Miss Subway a contestant ni tur chuan New York ka cheng an ni ngei turani ti le Subway mangun tak an ni turani ti zong kha ani mai ani atir lama chuan heta pakhat na chuan Crown baka photographer lar mai John Robert Powers modeling agency te chuan tha an lak sak thina ti chuan Miss Subway te thalak le an chanchin tlem chu Subway banga te chuan an tar sak thin ani anua phei chuan Subway chukna tur banga chuan Miss Subway contestant tur te hi an tar ta thina Subway mang tur te chuan tunge an du ber chu postcard mang le phone mangin an thlang ta thin ani hetianga Subway mang tu ten Miss an han thlang pa ngal keu zel chu Subway man po ati nom pha viau nge yang le pangana Miss CONDOM Thailand lampo hi an che dang dai ve thei viau mai Miss contest dang dai tak mai an nei ve le tlat maya he contest ai chuan heng Miss contestant CHHELO tak te hian CONDOM chu la in alian theyang berin an ham puar tur ani deuh top maya Thailand a chuan he Miss contest si alar phian maya CONDOM mangwar tura injir tir na thadeu mai pakhatani ti in heng contestant buat sai tu te hian an soi ve thung ani palina Miss TANIN Brazil ko pakhat Pernambuco a recipe tanina chuan nula CHHELO tak an tam deuh nge ni Miss contest an nei mia mai bok Miss som pahnih lai zela tang mek te chuan an tak samoi na te an thiam na te le tanina an film ti record te nen lam endik an ni a heta winner hian dollar sang khat adonga a bank account ta transfer ani te chuan Miss zel sang hi som pakhat po kum som pakomi tual thana thubuai wanga zela tang mek Rebecca Rhea Swellen Guedesin ani alar chho phiana hetianga Miss zel hi Rio de Janeiro tanina tele Russia te Colombia tele Lithuania te thlangin anti chho ve zel ani pathumna Miss atombom kum sang khazakwa somnga chokhan President Harry S Truman chuan Nevada mun mel zaruk somriat biala zawa Nellis Air Force gunnery le nuclear bomb test na tur tan phalna apek ta ka wangin Nevada lama chuan mi puimit a futhup maya ti chuan he hmuna chuan bom te chu enchin ani ta pup maya kum sang khazakwa somnga pahni khan avoi khatnan he an enchin na hi TV a an chu ani hemi hnu phei hi chuan atomic bomb chungchang chu intin mai deuh thaw chuan boi puin nasa takin an soi lui hlom maya until nei sang te chu atom hming pu te awom ta treu mai ani he thil thar lar hluai be chan hian Las Vegas chuan rem changa an lo la ve thunga he atom bomb lar mek le an showgal chu lakopin Miss atom bomb contest an lo siam ve mia mai ani hetianga anti chua ma saber chu mei ni kwa sangkha zakwa somnga pahni khan evening telegraph ale day record chanchin buwa chu ania kum sangkha zakwa somnga pathum khan Paula Harris chu Miss North Las Vegas ni in ataitala Miss A bomb anti ani heng Miss atomic bomb zinga lar ber chu Copa Shogal Lee A MARILYN ni in a crown atan hian bompuak khului lailem chu khumtir ni in akoratan po chu tiang tho chuan an thuam ani he thalak hi alar hle nge a don English me ani mase ani hi Miss atomic bomb nungber ani chhota ani pahnina Miss American Vampire kum sang khazakwa somsari khan Miss American Vampire contest om le tlat maya hei hi thlashang film pakhat House of Dark Shadows ti lar tumna na man ani mun sang sanga he contest hi buat sai ani a
New Year ka le Los Angeles ate chuan he contest si a hlol tling zuala he contest si final na California nein Sachin Little Feather chu Miss American Vampire tan thlan anita ani nula kumsom pari atanga kumsom ni panga te chu anthiam anga in cheina mai pialama in post dante vampire anga hanchet vel te chu anti tur ania in chei dalama po uchuak vak om lovin du in chei phal ani deuh top mai ani pakhatna Miss Kerek nalber tun huna hian makviau angin langma se kum sangha jakwa som thum atanga sangha jakwa som nga chhokhan Kerek nalber contest si alo lar em mai ani France le England ate anlo tin sa hle ni asoi ani achang chuan Miss contest pa nga ya te he Kerek nal hi category pakhata dani in athena te ve thung chuan he Kerek nalber contest deuh top hian an siam thin bok then khata ve thung chuan an Kerek chau ni lovin an Kerek mai pialama an darte an ban te thlengin an endik ve bok Kerek contest si company lar tak Max JP in an sponsor thina heng contestant te hian an tak sadang zong chu puan mangin emo an hlia veka ti chuan an Kerek chau emo an khup vel thleng te emo langin an ron pho chuak ta thina ti chuan en dik tu tur te chu vakal hnain uluk takin an kheimit vel bor chu an ven kuala achangin measurement te nen an te thlapa an han met kual vel boka ti chuan a topa chuan Kerek nal an ti ber chu an thlang chuak ta thin ani he contest that ve na em chu nula no panglam chau pialama nu palam deuh to te po an tel ve thei hi ani nu fa point tel se a fa ang thoin anu hian pakhat na ni theina chance anei ve tlat ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya